khalka thiam archery team te chu school building chhawng hni na a lomin tlan chhuah an tum ve tak tak ta Harry chuan room chunga hrikai rual lo phusup sup te chu vapan hnain a unaw pa avazong kuala a beisei lo le hlauruk chu thleng dikin hrikai zinga pakhat chu a unaw pa alo ni reng ti avanghu chuak ta ani broadcasting room chunga chuan zirlai rual te po an latang thapa an zuai to hlom hle an hmu thei renga chuan helicopter te chu ron thlok zu thin ma se chan chuak tu mel reng an ron lang ve thei lova ngai poimo an hlo lo em awang chuan namrai chu a vuina satamai ani chuti lai chuan sujo le mi poimo rual te po helicopterin an lo thlok chuak ve mek boka TV channel ate chuan breaking news tharonom lein Hyosan city ya Shileng khua khirnan sarkar in martial law puan thule chu chuan mi puita chu ati thlabar na satawanga anram economy po dairaka ahngong ngal thute tarlangin stock market thlenga atlang niam boy thute po an puang dum mai biakin lamala mi puimang ang pungkhomin pastor chuan thlamuan na thucha alo hrilmol mola Hyosan city ya ral tlante poin an khopui chu chuasan an lo tum ve mek bok chung ho chu protester hoin lo dangin anin phek sual leri news channel ate chuan Hyosan khopui pon lama po free chu adar chuak to nia alan thu an ron puang ta zela boruak arit tul mai chuti lai chuan social media mangtu tlangwal pathum te chu zombie le ma lo chungin South Korea khopui sola omte anlo tiral khel peka mi pui thabar chu airport lampanin anin zui chuak ngal duwa mai chuwang chuan sarkar poin an martial law puan chu tinang lamin media lam thlenga thunun an tum pha le ngal reife an thang hnu chuan su hi ka chu ama chawin ron lang hlol mai a thian te chuan rang taka lo chiaw awin phone le an thian pa chiang sana omna chin an lo zot ngala su hi ka chuan chan ngai na a hretalo chu vele onjoy chuan rang takin tukverlaman pan phei ngala pon lam te chu an bi kwal vel thul eng tiklai ma ama kalsan ngai lo tu a thian pa mel chu awang muta reng lo mai beidong taka ron hoilet le in khonge aom ti inan zot ngal vata su hiok chuan office anin thlen thule aladam nge ro a beisei thuin a chang tangot mai ani a thian te chuan poyan ti kher mai su hiok ala chuan ama chowa aron le chu tlom thla ka ti in a in thlasung tula chuti lai chuan onjoy po amit tueron nam ngal sok bok guina ma chuan a chemteken lai folzet mai chuan chiang sa na chu an vom pop mele amai ro chu van nei thak takin a phong lamin avadeng fu hlau mai chu vele chuata chemte chu atlari bala anin kara chuan hrikai ho chu anronin tlazep ve zung bok nen chiang sana po atluta rang taka a phone thlau chu charle in amazona library a chuan avatlan lu dropa an le khabudana chuar chunga chuan zirlai pakhat alo biru ve mek bok chupa chuan hrikai ve thowe moti in chiang sana chu alo la nam thlazui chuta guina ma po ron thlengin chiang sana nam thatupa chu aron nam thlavele ngala library chunga chuan anin ta ziai mai atopa chuan bookcase chunga bok in machon le in
guina ma chuan phone chu a dil le ta a chiang sa na ero chuan a pedu bi khau lo anin sual chun zom le ngal atopa chuan a chak le tharui nga jok guina ma chuan chiang sa na chu arek bet taran mai le chutia anin re nok nok lai chuan chiang sa na chuan a phone hum lai chu mangtang kain guina ma mita tak an chu chor meya a chuna bokaniang a thi ngal zoi zoi mai an thian pan tuar tre tuar chu anam thla a zombie ho chuan an lo bor ta lui lui mai ani chuti chung chuan a tha ngei tur thu soin guina ma chu aron la in vo pung ve char chara in chung lamatang chul su po thu thlenga alo thungui lup to a in ngai to na sa kher mai a thian nu yong ji la chuan cell phone zong zong mai chu vai ma in alo chuke so so a chuti lai chuan chiang sa na chuan eng tin tin emaw library chu a chua san theita ani man mo takin atlan zela pai pan fitna kwa a lon chho tum lai takin zombie pakhat chuan akeya aron man bet ta hlau mai zombie dangin anron belle lai takin thalka thiam hari le minjei te anron langa ama lo bor tu zombie te pani chu anron tha sakta ani amai ro chu an bulmaya chiong sana aum vereng ti an hre hau lo infirmary chunga lutin thalkap thiam ho chuan computer an tinung ta a chuti lai chuan chiang sa na po in chunglam panin paipa alo lon chho ve mek bok chunglam atang chuan thoma seta an ngai tha chianga shikai ho thom bok ninge in alang chuti lai chuan sarkarin thu chua thar aron nei le a hiosan khopui huam chunga dot le thupur poleng adar zelo nan internet le communication service shrim anti top vek thu anron puang ta thut mai infirmary chunga zirlai rwal ta chuan internet signal an hlo ngala chutiang bokin chiang sa na chuan tu ma reng a khol tlang thei talo hiyo riong le jimmy ni te thian dun chuan hreom ti taka onjoy a om reng lai an hmu ta ka chuan chiang sa na ne na an relationship chungchang te an soi du na an khongai dun kher mai su hiyo ka chuan ako chung ipte a onjoyin indet puya asom na nem te ka pek kha an bi zawa chuta a thian nu chu vati ti pui atum ta an thian pa chiang sa na chu nungdama ala omreng abei sei tlat thu hrilin awatong thamuan luama anu dewa chuan onjoy chuan junior an hena chuan a thian te ne na an rawn siam chua chungchang va soi puin chiang sa na om na zon nan man thei ani le ni lo awazot ta phong mai namrai chuan drone chuan nei the ani phot chuan an thian pa zon nan ba ka pon lammi te hne na vazual ko nan a man thei ngei a be sei thu alo soi ve boka amai ro chu tha in rem chan mel view ma se in chunglama science lab chunga aom dei awangin tunge han lon chawanga han la chhuak ang ti chu an buaina anita onjoy chuan kalturin a hming a pelut ngala su hiyo ka ero chuan alo rem ti haulo anjinga tlangwal tlom ngai berani awangin aaya omnem jok onjoy tir chu thil ti chi lo hulhuala angai ani onjoy ero chuan din mun hlo oma din non tir le adu to lo thuwa lo changin hrui hmanga lon dan le
exer lak dan sang fire rescue class an nei na a training thlap to thu a hril ta a chuti lai chuan junior nga po chu ron thok chuakin in chung lam a pan ta ani jail le chu hul te po kar man tur zongin an buai to hle mai ko thler tin maya chuan shikai ho chuan bu an lo khuar to a an tumang pon anom hlei thei bik lo atopa chuan chiang san anu te dora an tlan lut hlol mai kong khar bula hi su lo tal buan lai chu an va muzui chuta kil khata no sen puana in tuam lo le drang an hmu ta ka chuan jay la chuan an pom kanga adol dangin nute tuya mamo takzet ti a hrathiam ngal detective chuan fricha an bong nute da that chu an nek tir leria an tumanga anom thei tak lova chuan headquarter lama kirle mai an tumta ani zirlai panhi te chuan inchung room chu an han thleng chhota a man mo takin drone le apart dang umna chu an dap kual ngal chuat laya chuan sajuwar te takte te hian jui se tu niom takha an lo wa kual zat boka sajuwar pakhat chu onjoy ke a chuan wa kain anim hal thata chuti lai chuan nuai lama lo ngak tu te point an thian te pani chu an lo ngai to ve kher mai chiang sa na chu pipe fit na kwa bok latomin kong khar chu honan tuma amai ro chu a in hong thei tareng reng lo thei to pin an nam thina pon lama tanga honchi ani awangin a chedu der lo le hal a hun to pathleng don hnai ani ringin ami thla a te chuan anu le onjoy te baka a thian pa giang su ate chu an ron lang chuaya chuta theito pa kong kharan tlole shrep nu chuan ain hong ta hlol mai pon lama lo chang tu zombie rol ta chu an thluduala chu vele man mo taka chele in zigzakin atlan kwalta ani akal tum na lama pianga shikai ho chu an lo zel bok nen ain bum phei ziai mai atopa chuan music room a tlan lutin a him ta hlawa chuti lai chuan onjoy le junior te po an drone nena led le in hnuai an lo zuk thleng khawvel to a apart te chu an rem khom felta drone a chuan lekha belin junior chuan an chai thloka building hun sang te chu an bi kwal don ani drone in athlen china pianga zombie ho chu an lo phului luya zirlai rol ta chu an be dong hle mai thalka pho chuan an tumanga computer an man thei tak lova chuan an be dong le zual sota an thian nu hari chuan an thalka na room lama valet le arota emergency phone va check pa thalfang valak bel adu ani an zawai mai chuan thra an titlang aniang anin zui chuak ngal dia step pang aya pokal lovin tukvera tangin an zuang chuaka a chuak masa piang thalmangin anin cover ngal zat bok broadcasting room lama ho chuan pindan pakhata chiong sa na chetlalai chu an hufu ta hlau mai onjoy le su hiok ata chuan outward ma se a hre theilem lo amai ro chu an thian pa aladam reng tian chian ta ka chuan an hlim dun kher mai phur deuh hian anin kwa deuh chuka namrai ero chuan
over ti hmel deuh hian alo mil zewa an thian pa ala dam tian chian ta ka wang chuan an rawn chu pon lama thlo chhuat tirin tranpui tu tur ko an tumta ani an rawn battery ero a charger an nei lawa wangin a zo trep to le ngal chutia hmun hrong hrong an thlir kwal lai chuan Jimmy ni pa truck lo khului lui le a chunga apa ni om tak lo tal boi chiam chiam lai chu an hu fu ta hlau mai le an han en chiang le dewa anu po alo tel vereng chulo ni in Jimmy ni chu a trap klal homa an campus pon lampo an buai zo vek to tian hriat ta ka chuan an zawai mai chuan an in dom kun ngal tlok tloka hanin hnem le thei chuang tur anom to lo an drone control tu junior nga po chuan thlok wal tir zel chu a tul to lo ti hria in a headset a phela an drone po chu a tlaveta ani soju ate chuan na helicopter chu hiosan khopuya tan in hluya tumtirin sipai rualin an lo dong songa passenger ho chu uluk taka check an ni tur thu shilin darkar som pahnia tanga darkar som sari pahni in kartal in quarantine an ngai don tian hriat tir bok library chunga tangkhang guina makha aron har chuak le hlol mai a hliam te chu uluk takin an ena chuti lai chuan a thom hria in zombie ho kha anon tlan khom le ta truk truk mai ani amai ro chu engtin ma tilovin an kirsan le tamaya makati kher mai chiong sa na chuan abul loka thil chedet det chu uluk taka biin apan hnai zela makdeu hian aron rideu tria bok abul loka thil in khong rideu dat thin chu uluk taka bi chungin apan hnai zela makdeu hian aron rideu tria bok chuti lai chuan ahnunga almira kongkhar chu aron in hong riai mai emaw hian alo bi thareng ni in alang guina ma chuan zombie in antina thei to lo ti a hriat chuata ka chuan thoveng zet hian holwaya a chuaka pathian angmaya in chanin chiang sa na chu a au ta vak mai ani next video a chunzom le ani yang video hmuhnawm tak hmuh chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia